he hring nun fer lo tak mai hi lo ngei do ve thine kan hlim na thlen tu mi hring te hian kan hlim chan le wangan ni ti an hriat hian eng wangin nge an chapo pui kher zai le katia mi chete ma ni lamo hrisel thatak ni tura ai tur tui hnai le chaklei kher ngai ti a le na na rim taka tho ngai le rim taka thok tura hrisel ma sak ber ngai te hi ingai do ve thine du thu sam ron thleng har lu tuk aron thlen ve le aliam le vut thin te hi ngai thiam har i ti ve thine mangai te aya mangai tu te kan na zok la thin le mit tui far zo ka kan tang le thin te hi fair lo ti ve thine din mun tha zo ka ding mel fai big lo zok te pon kan mi hring du tak na min chu saka eng wangin nge an din mun that na kha do tok lawa kan mi du tak te min lak sak kher le a fair lo ti ve eng wangin nge ka mut ma aya ka tho ve le ka mut a chu azok lak zel le ti te hi ka ngai to mai mai thin a boy tha kho mai he te le chu eng wanga inzir tura piang nge ka ni ti le zir na hi athiam thei te ni lawa sum nei te ta na ham that na ni bik tlat nge ti te sum hian eng wangin nge du sak tu hi bik re thei te hian du sak kan phu zok lawem ne ti te dik in ti em bu le thlai te aya adip tu hnim le hlo te hi eng wanga thang chaka thang du zok tlat nge an ne ti te hi ngai tu ve thinem lo nei mi te chuan ha khak kan ti khop mai role chum jing kara chuan ni kan ngaya ni aron lan le hun kan thlel le a ni chu ron la aron thleng ta chenga chum te chu kan rel roin kan aw le vong vong thren eng wanga in pol moi tok taka om ve mai lo nge ani ti te he a gai to mai mai thren